Dam reng mahse chhandam tura dam an ni tawh dawn chuang lo. Chuvang chuan tikhan kha kum sang rorel kha a lo zo vang a, kum sang rorel a lo zawh hunah chuan heta Setana phur kha a lo tho leh dawn. An rawn phelh leng a, kum sang khat a vei hnuah a rawn phelh leng a tikhan a rawn tho leh khan kum sang rorel chhunga zentel chhandam lo tur lo inthlah pung ho Gog leh Magog an lo harh thar a tih kha maw? Kha kha rawn bum khawm leng a, Mithianghlim te riahbuk khaw duhawm Israel rawn bei tur khan Zentel hnam ho a rawn fu a rawn a rawn ho khawm leng a, a tam em em mai hian a rawn ngap phei ang tangkawng chaw zat ngawt mai khan a rawn tleh phei dul dul mai ang tah chuan Israel khaw duhawm khan rawn hual leh dawn, khan dang in rawn phawi leh dawn. Mahse Zentel ni kin tawh vangin i an tan chehna tur awm tawh lo, thil tih theih nan nei tawh lo thupuan pung 20 changkua van atangin mei leh kat a lo sur ang a, Satan leh ho te zawng zawng chu a kang ral ang a, sakawlh leh Sakawlh leh zawl nei dera paihna kata kang dil ah chuan a paih ta a tia. Misual ho Setana ho zawng zawng chu hremhmun an tla fai ta vek a. Chuti an tlak fai vek hnuah chuan thupuan bung 20 chang 11 ah Lal Thuthleng a rawn hung ta. Chu Lal Thuthleng ah chuan tunge thu a kan rin kan tih chuan Zakaria bung 14 chang kuah chumi hunah chuan Lalpa chu pakhat a niang a, Lal berin a thu ang a, a hming pawh pakhat chauh a niang a tih kha hming pakhat Isua Krista hian a thu dawn a nih chu. Chu Isua chu hming zawng zawng a hming chung nung ber kan tia kha a lo ni ta. Chuan ro a rel anga, a rorelna chuan nunna bu leh lehkhabu te an keu anga, tah chuanin thupuan bung 20 chang rukah chang nga mitthi dang an la tho lo a tih ho, misual chhandam lo tur thi tho lo ho kha chang ruk an lo tho nguah nguah anga, chungte chu khup tinreng a hma rawn ṭhing ṭhing a, lei tinreng rawn puang a tih kha maw? Ringtu khup chu ṭhing ṭhit a ngai tawh lo. Ringtu lei in puang tur awm tawh lo. Lalpan thianghlim a ngai a lawr tawk a nia vang ṭhing ṭhit nawn a ngai tawh lo. Court hma ding chu misual an ni ṭhin avangin thiam thu sawi tur nen thiam si lo ho khan rawn ṭhing ṭhi tawh dawn a ni. An rawn kal anga, Lalpa i hmingin thu kan hril i hmingin ramhnuai kan nawt chhuak i hmingin thil mak kan ti an rawn ti anga, mahse nunna buan an keu anga, hming an han zawng anga, tunge i hming ti anga Liana te pawh lo ni maithei a. Liana an zawng ang a, Liana an hmuh loh chuan engati nge i hming a vawm lo ve an ti mai thei a. Tah chuan anin a hnathawh a rawn sawi tawh dawn. Lalpa i hmingin thu kan hril i hmingin ramhuai kan hnawt chhuak i hmingin thil mak kan ti thin lo mi? A rawn tih hunah chuan nunna bu an keu tawh lo vang a, lehkhabu te an keu ang a. Lalpan, Nikin nia thiam loh chantirtu chu pakhatin nei, in hnena ka thusawi kha a ti lai che khan i thawhrim nen ka thu hi zawm lo ni lek lo maw? Ha. Nova te kha chu baptisma i chang em ti dawn miah lo a ni aw. Lawng tuk kha a ni a rorelna tur chu ni. Abrahama pawh nang baptisma i chang em ti dawn lo. Serhtan kha a ni a relsakna tur chu ni. Zakai leh Cross leh mi pawh nang baptisma i chang em ti ai chuanin khalaiah a ringa baptist a la chhuah lo vain relsak chi ni lo kha kha. A thawh leh hnua mi ho lo ṭhing ṭhi ho ah kha chu a ring a baptisma chang chhan dam in awm ang ka ti i ti lo ni lo maw tiin ro a relna nunah chuan nunna buan hming ziah luh loh a nihna chhan chuan man chhuak tawh dawn a ni. Mahse man chhuak tlai hrat dawn a ni. Han inchhir leh ngiang mahse tih ngaihna awm dawn tawh lo vain tun hi khawngaih na hun a ni, tun hi kan tan hun lawm awm a ni. Chuvang chuan an tling lo vain hremhmunah an paih thla vek ang a, chuta hremhmun an tlak vek hnuah chuan Chatuanin an kang tawh ang a, naktuk awm miah tawh lo vang a, chatuanin an kang chawrh chawrh tawh ang. Chuta kang ho chu Isai ziak bung 64 chang 24 ah chuan anmahni kangtu mei mit lo vang a, an lung a thi lo vang a ti. An lung nuai nuai ang a, anmahni kangtu mei mit bawk dawn lo. Chutih lai tak chuan thupuan bung 21 ah Jerusalem ah Moab pasal Ela inchei anga peihsa diam chu lei thar leh van tharah Pathian bawk te mihring zingah a lo awm ta. Tah chuan chhandam fate kan cheng ve teh thung dawn a ni. Chhandam fate chuan hlaiin nuam zawng zawng an nei vek ang a tih ang khan a nuam neuh neuh thlengin kan nei vek dawn ni awmin a lang a nih chu. Chuvang chuanin chu khawpuia lut tur chuan chu vanram lungngaihna leh ṭahna awm tawh lohna lut tur chuan chanchin ṭha zawn a ziak bung thum changa mi tu pawh tuia leh thlarau an piah loh chuan Pathian ram an lut thei lo ang a ti a ni. Chu chu a ni e. Solomona lal ropui tak leh fing tak pawh khan Pathian tel loh chuan mihring nun hi engmah lo mai ni a lo ti a. Hei kan ram pawh hi mi tam ber te chuan Kristian kan inti a, ringtu kan inti a. Amaherawh chu chhandam kan han nih kan nihna tur kawngah leh mi thianghlim lawra kan tel leh tel lo tur chungchangah te, Lal Isua lo kal leh dan tur chungchangah te zainah inkawmkhawmna duhawm tak kan nei thei a. Tichuan thian duh tak tak te zaina he hun hmang tura lo kal khawm te chungah lawmthu kan sawi a. A bik takin heng kan thiante kan ti ve mai ang a, he hmun la tak atanga zanin kan hun hman tur ngai pawimawh lo kal te chungah hian lawmthu kan sawi duh a. Ngaithla ten eng pawh ni selen kan thil sawi hovah khan a dik leh dik loh tehna tur chu kan sawi atang mai ni lovin Pathian lehkha thu in tina kan neih Bible kha a tehna fung tur a ni tih kha hre reng ilangin tin. Zai ina mite leh hmun danga mite pawhin khami chungchang thu ah khan leh Pathian chungchang thu a hrim hrim te pawh leh Pathian lehkha thu a hriatthiam loh leh engemaw fiah loh lai kan nei anih chuan rawn theih reng kan ni tih hi kan hre reng dawn nia.